Le hei vawiinah luiah kan kal a chhun lamah tlai hmeh tur ulawng leh sangha te tih vel ka han man phawt a zan lamah ti hian kan deng dawn a ni hei thlamah hian ti hian khan chawl lawk a ni helai hian. Thlang lamah khuan mui te kan chiah thlang a chhak lam hi kan chiah tawh a helam chhak lamah hian thlang lamah khuan kan chiah thla dawn a ni helai vel hian nul an lo siam a ni. Ulawng leh sangha te a va han tui dawn em aw. Aw helai hian chawhmeh hei mai an thar lam tak tak te an siam bawk a tui dawn hle a ni. A hmun hma nuam hle a ni. Hei kan chhuang mek a a va han tui dawn em kan mukbang ve leh na tur a ni hei. Le tunah chaw kan ei tawh dawn a ni hei ulawng leh sangha tui hang umm hei chawhmeh thenkhat te hei ka lui kalpui tur te an ni. Ka lui kalpui te tur zawk tawh rawh. Umm ka lui kalpui te a va han tui dawn em aw umm chaw pawh a tlem lutuk lo e umm. Aw kan han ei phawt ang e chuan zan lamah kan. Len denna lam te pawh ka rawn la leh dawn a milo thlir sak zel dawn nia hian lui kamah mei kan chhem a khua kan nghak thim a ni tun atanga rei lo te hian kan indeng tan tawh dawn a ni tihian kan hmui chiah kha zanah kan nghak thin ta a tihian. Helamah hian kan haw chho dawn a ni tih an khua hi thim hei aia thim chian hretah hian kan indeng chho tan dawn a ni thlasik lai a nia a vawt ang reng a lui dungah chuan mei ai te hi nuam em em mai a ni. Aw hei zanah lawk tam ang reng khawp mai hei helai hi thu chu kan hmansa awm deuh hnur ta hei heta hi hei kan dengah khu a rawn phu suau suau mai a zanin chu hei kan hlawhtling hmel khawp mai nuam khawp mai hei a lian ulawng pawh lian suau suau e. Heti hi kan petera a nia huan theh leh dawn chu nia hetah u thiang a awm bawk a hei chhar tu kei len suah hi ka lo contract a aw hei zanin chu nuam sang sang khawp mai hei kan hlawh hei a lian tha khawp mai. Hei lian tak a ni an hlawh tling dawn lo maw kan tih laiin hei eee rawn awm hlauh mai a kan van nei hle mai hei in lo hmu ang a a tam zia hi eee khu an phe suau suau mai ulawng a nia tun mi khu khu aa hei turu tak a ni turu tak. A ngaihnawm lo re sangha te nen eee khu khu hei. Lena awm ah an tal pet pet mai a ni a va han nuam em a deng tupa hi u rema a nia a deng thiam bawk a a tha keih kan man hnem keih keih khawp mai aw pasal tha bengkhuaia an che tak tak mai a hei kan lut dawn tan hei kan la bei dawn tawn kan la bei tan dawn chauh leh nghal a hei u thianga pathianga phei chu hei a rut mawlh mawlh mai a a khai peih tawh lo zawk a ni tuna mi pawh khu a khu a ip ah pawh a turu khawp mai a khu a han nuam keih keih em dah phawt leh mai nge aw. Inah hei a den lai nge tunah hei dek han deng leh phawt dawn nge ka u. Aw hawla umm umm le cut tawh mai dawn e. Lai li hi hei tunah kan deng dawn a lensuah ka keng a rem lo khawp mai a hei Peter-a'n. Peter Babuan deng dawn a ni tunah hian aw come on a va han tha em teng nalh sek sek khawp mai man ang em aw en chhin ang a en chhin dawn a ni. Awm turah chuan ngai ang umm sangha te chu an ve a e hun awm e. Sangha te. Ulawng te khu hei deng leh nghal dawn e ka lo um la leh nghal anga hei ka u um aw hei deng dawn a ni uin maw hei hi lui a nia thak thak mai a. Awm ang em aaa ni. Khi lampang khi kilah hian hrut leh ngai anga tawh tlan chhoh ka ring a. Umm awm e umm tling hnur mai a han nuam keih keih em tunah kan lo nawrh leh chin ang. Lawng te. Lian tha tep tep khawp mai a ke nei tep tawh a ni hei pawh hei eee lian dun khep khep khawp mai. Thlasik lai mah ni sela a vawt pawh kan hre tawh lo kan hlawhtling tawh lo hei kan man hnem tawh lutuk a a vawt pawh kan hre tawh lo a ni tawk maw. Le hei kan thleng ta hei kan ulawng man a ke zinga bawr vel turah chuan ka han ngai a ni. Lui kal video te milo thlir sak zel turin kan ngen cheu hei aia hmuhnawm zawk leh hei aia fiah zawk fel fai zawk te pawn rawn tih zel kan tum dawn a ni like leh subscribe kha khawngaih takin milo tih sak zel dawn nia.